Dawnfawh hmun kan thleng leh ta. Thlirtute chibei leh vek ule. Helai hian dawnfawh chi ka kuih ṭiah sa ka keng a, chu chu kan entir dawn cheu a, tlem azawng a tui mi te leh ti ve chhin duh te tan pawh a tih ve chhin theih turin a tih dan kan sawi dawn ni rei dawn lova hei dawnfawh hi tihian hei a tiak ta nual mai a, hei hi mi a tam lutuk chu ni lo a mahse min zawt hian awm ve leh thin a han sawi ta ila keipawh serchhip zawlpuia an tih dan min hrilh ve tho kha a ni a chu chu an ni erawh hi chu a hran pah a video han siam an nih lem lo vangin kei channel neitu zawk ka nihna laiah han sawi lang ta ila tihianin dawnfawh chi ni ta a tiak a la nih hma hian hetia a mum tawp a nih lai hian eh tuiah zan hnih vel kan chiah ang a chuanin hei a rawn pum ve deuh a ni a pangngai ai khan tlemin chumi a rawn pum zan hniah hian a tlangpuiin a pum hman tawh thin a dawnfawh chi hi a chiah that chuan chuan chumi hnuah chuanin kan thli chhuak a a tuia kha kan paih ta a sawr fep a ngai lem lo a tihian hei puan hei hmul ve ang chi ah hian tiangah hianin kan tuam tawp ang a up deuhin tikhan kei chu hei ka thuah deuh ngawt a a thuah kher loh pawn a pawi chuang lo a puan kha a hmul that chuan chuanin cooker emaw bel phui tha tak thli luh theih loh naah khan kan dah ang a kan chhin tawp ang a theih chuanin cooker ah hian kei a tha ka ti a tlem a lian deuh hlek ah kan dawnfawh chi kan kuih ṭiah tum a zir khan a lian leh a te a tet zawng kha chu keimahniin kan hrethiam anga leng tawk kha a ni mai a. Tichuanin chu cooker lo ti ta ila kei cooker ah te hian ka tuam vek a tichuanin khami hnuah khan cooker chhungah te hian hei ka dah tawp ta a ni polythene tel lo hian chuan nisa ah nitin ka pho thin a pho thin tur a ni. Ni thum, zan thum a in up hi chuan tlangpuiin hei ti hian a lo tiak tawh thin a. Hmanni mi ai khan hei chu a tiak hi a la teh deuh hlek a, a la sei vak lo a. Hei hi a chhan chu tunlaiin mithi te kan nei a, Bairabi tlawngluia vanduaina tawk chhanchhuah te tin kan vengah mithi chhanchhuah a ruang awm ni ah pakhat kan neih belh bawk a. Khang vel avang khanin ka lo mang nghilh a. Ka nu lah in a lo hre chang tawh bik lo va, kan buai deuh hlek a, chuvang chuanin ni khat kha ni sa kan pho hman ta lo a ni. Amaherawh chu ni thum ang chu a in pho a ni tho a, hei ti hianin a rawn tiak a, chu chu hetia a rawn tiah hianin ih pawi lutuk tawh lo a, vawiinah chuan hei a tiak ang ang hi phun kan han phum kan han tum ang a, tiang hian a ni ta a, chuan a phun dan zawng hi hei heti hian a lei a lei dek zawngin hei hi a tiahna lampang hi hetia zu phum thin mai tur hi ni ti zawng hian tikhanin lei tlem azawng kan han hai vur ang a tunah hianin hei kan phum chho dawn a. Hna hi kan ngah khawp mai hemi pipe hi Mandara mi kan zawn khawm a nia hlui tawh ho hmang thei turah kan inngai a kan han chhek khawm rih phawt mai a ni chuan hei thlamah kan lut dawn a kan luh ka te hi changkang khawp a khum ngat mai kan hmang a ti hian vawiin chu a siruk laiin kan thawk chhuak a hei u fak te te unau Hmingsangi leh Awmi te nen nula pahnih tlangval pakhat leh nu pakhat leh pa pakhat kan ni deuh nuk mai a ni vawiin chu hei chemkawm te an tat mek a pa berin pa ber chan chang hi chuan tihian chem leh tuthlawh vel hmanrua vel hi tah hrian hi hna deuh chawp mai thin a hei tihian. Awmi nuam i ti em? Tak tak maw? I thawk thei ang maw? Thawk thei ang maw? Eh in in exam zo chiah mi? I pawl zat hi i sawi sawi te rem i ti em? Eh eh eng subject nge i lak? Arts. Arts a la a hei pawl sawm pakhat exam zo ti hianin hna a rawn thawk dawn a chhuan awm khawp mai taima tak a ni chuan hei hei a nutei a nia hming sang hi ani pawh hi ramah pawh ni se hei ti hian a paw deuh chhak zel mai a aw a taima lutuk a mu lai pawh kut a che char char zel chutiang khawp chuan a mumangah pawh hian hnathawk loin a awm ngai lo. A mumanga a awm awl lai ber pawhin eng emaw lo ei tal thin chutiang khawp chu chuan tei a tei mah a chuan hei u hruai pawh hi a tei mak lutuk na lamah hei amah hi a fep zo tawh a a ruh kawl chiah hi a bang tawh maw tih tur khawpin hei a inthawk cher zo tawh a tunah pawh hian hei a che char char mai a ni ka han thleng chiah a mei a tuah nghal a umm. An tam kan han tlak leh phawt ang a tihian kan bung nghal deuh chawt mai dawn a ni umm kan bung tan dawn a hei awmi pawh chemkawm nen thawk chhuak ta rup mai a chen chen kalna lam tur a hre ta lo va kawh hmuh zel a ngai hna hi thawk ngai em thawk ngai maw i nutei ang mai a. Khi lai khian u fak te leh hmingsangin lo bung bawk a khi lai khian en pui lawk ang hei helaia lui kal kai hi ngai a. Hei helai hi vawiinah hal kan tum anga a alh thei tawh tur ah ngai ila hei a nuam tawh khawp mai thlam erawh khi chu a la tha hlei thei lo a ni e kan la khawih hman lo tlang ram lo pawh a hmuh nawm tham tawh a ni fai huau tawh mai sia hei an lo bung tur tur tawh mai a alu hmun tur lai vel te hian an lo thian fai chho a. Helai hi balu hmun tha em em mai a nia alu an phum anga u fak te a that hmel em enge an dawn tha ang maw umm beisei awm khawp mai tawh chhang hmun kha a nia hei a kang tha em em mai leh nghal a rin ai takin maw. Hmm pasal tha thawn thu ngaithla pahin au ming tangi pawh hnathawh te hi thiam a nia aw a thil chek reng reng te hi zei sa piang emaw tih mai tur hi nia khaw lo in lan ve reng reng teh hmm hei kha kha a chhiar tu kha tunge i thawnthu ngaihthlak kha. Eh PC Hrasa channel lo ngaithla mek a hei pasal tha thawn thu hi pawimawh a ni min awi tlei tu hei a lei hi balu lutuk mai nia helai chu a kan tawh avangin a ung deuh mai mai a helai kang vak lo lai hian lan tir ta ila hei balu hmun vek kha nia. Tihian chuan keini awmi nen hian ral leh lamah thlai chi kui chena tur kan lo va siam dawn a ah helaiah hianin kan lo en chhin lawk chu en dik in ngai inspection hi a pawimawh ve maw inspector chu ni lo mah ila inspection kan rawn nei nih hi tikhan phawi la aw tikhan tih la umm tikhan. Ti zel rawh aw. He ka hma mi hi hei a pa a pa khawpa ro rum a hnathawh te hi chak hmel em em mai a ni. Tihian hei lei kan leih hnawng vek a pipe te eh tui te han fit remchang tawh ilang chuan pipe hmangin tui la ila a inchiah hnip leh zual thei dawn a amaherawhchu tui pump khawl fit na tur hei a in hi kan la sak remchang theih loh vangin ti hian tui pekna hmang hian kan leih ta ringawt mai a rih a na tihian hei a hnawng ta a hei hi hemi chhungah hian kan englo mai dawn a khawl lei lehna khawl te chu nei remchang ni ilang chuanin hetia tih khuar loh tur hi nia. A khuarna laiah hian tui tih tling zawk tur a nia hei tuna kan dah awlna a lai ang hi hei aia zim deuh hlek hi ni thei se ti pawng ila lei hi ti phut vek ila chutah chuanin a dawn fawh chi kha chu dah zawk awm tak a ni a amaherawh chu keimahnia erawh hi chuan khawl te hei kan neih remchan loh avangin a vawi khatna tur te a ni bawk a chuvang chuanin hetia tih rih phawt mai hi ngai hei ti hian a hnawng vek a lei hi tah hian kan zuvit phun tawh mai dawn ni tikhan a tiahna lampang kha chuan tihian lei hian kan haih vur leng a chuan tui kan pe nghal deuh mai dawn a han thi hman lo turah ngai ila dawnfawh hi khawlum rama thar chi a ni a khawlum rama chin chi a ni a khawvawt hi an ngai thei vak lo a dawnfawh hian chuvang chuanin tihian ih February thla laihawl a tawp tep tawh hei February thla zo tep tawh a tihianin kan han ti tan ve chiah a ni chuan khitah chhak lamah khianin. U Hruaii, Hmingsangi leh U Fakte ten kang var lei let a hrui vel neuh neuh hi la tam a, chu chuan lo thian mek zel bawk a, keinin hetah hian tihian rawn fawh kui kan kui ṭiah sa kan lo phum thung dawn a ni. A ti leh lui a, a mang ang deuh ruaiin ka hria. Puih dan che pawh ka hre lo, amah saw inhawng ve deuh sela chu tih dan a awm tur a nia, a nu saw i ti hel tlat bawk chi a, ka tan pawh lo tihpui che hi a nuam lo ve riau a, ka tih chuan a pawm ve hmel khawp mai. Engtin nge nangni in inhau lo tak tak maw? A tih chuan ka lo nuih var var. Awmpuia chu a fel alawm, ka chunga a thinrim viau pawhin min hau mai ngai lo. Vawiin pawh kha amah a inthiam lo a, ka ring lo kha a indem phah a, mahse ka ring lo ni a angai kha ka tan a hrehawm, a nun ka ti chep zo te in ka hria, ka ti ve sap sap a. Tinge a indem a, i thiam lo zawk fe alawm le, a tih chuan a mizia alawm, mi inthlahrung chi leh mi ang ang chu a thawk thei vek, vawiin pawh kha scooty khalh zirtirin a inhlawh a nih kha, Ka tih leh chuan mak tih hmel deuh hian min en a, a va kul ve a ti dul a, ka nui ringawt thung. Mahse, a van nei alawm, i duh em hi? Hetiang hian i u hian min duh ve sela chu ban khur te pawh ka lai hreh bik deuh lo, a ti ve ngei a, Awmpuia nena khaikhin chi an nih loh zia a hre lo aniang. Ani te chu a mamawh em vang ania, inhlawh ngai lovin duh duh nei ve thei sela chuan khitah. Ka ta liau liau leh ka tan liau liau a rawn piang. Ka nu leh mi hria hle hi ka ni a rawn ding a, Pu Duhawma te inah ka lawk a ngai a rawn ti a, kan kal a kawng a in an avang chuan kan kal dun nghe nghe a, Pu Duhawma te hi kan inpiah lama awm an ni. Zana lehkha ka zir Hei lai ti hian dawn fawh chu a tiak kha kan phum nual ta a, bial hnih bial hnih leh a chanve bial hnih leh len hnih kan phum tawh a, hei thlang lam pawh hi ti hian kan phum thla vek tawh a ni. Ka chhiar thuak thuak a, ah dik taka chhiar hi chu har deuh hlek a, marawh chu ka hriat dan chuan biza nga dawn vel hi chu a nih hmel a, hei biza nga dawn vel bial hi a lian a, a te vak lo a ni chuan saw lai sawn. Ih a tiak a awm nual a kan en chhin ang. Hei helai te hi a hnah a rawn chhuak tan a umm hmuh nawm khawp mai chuanin a hnah chhuak kan en ang hei helai pawh hi hei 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 hi nia chuan helai hian rawn chhuah tum bawk a tihian an rawn chhuak chho a hei helai hian pakhat a lo chhuak leh bawk a. Hei a hnah pui a rawn chhuah hman tep tawh a ni. Kan phum thuk deuh hlek avangin an rawn chhuah meuh hi chuanin a hnah hi an rawn lian titih nghal dawn a ang khawp mai hei. Hei phum thuk that ve na a nia. Chuan hei helai te helai te chuanin hei hei pawh hi hei hei chuan tah pawh hian hei An mawi khawp mai hei helai pawh hi hei helai te hi tikhan a nia lehlam len hi chu an la lang lem lo a hei ti hian bial hnih chu kan zo phawt a bial tam zawk a la awm a ni hna tul khawp mai hei helai hi thlai chi kuih tihna tura kan tih a nia par bawr zik hlum te carrot te chuan. Dhania tih vel ho vel helai pheh hian kan kuih tiak phawt ang a a san deuh hlek hnuah chutah lei let zawl lamah pipe te pawh kan lo fit hman tawh tur a ngai a tah chuan kan va phun phei dawn a helai hi a dam tha a hei hnaihin kan khuh leh vek ang a tiang kan han thian phawt ang a tichuanin naktuk emaw tuk leh velah chuan kan theh hman turah a ngai la tha ang e. Chuan chaw kan ei a, hmun te ka seng fel hnuah ka insiam ve chauh a, phone ka en lah chuan message engmah a awm lo. Awmpuia chu message thawn ka tum zuau a, scooty khalh an zir tih ka hriat chhuah rualin ka thinrim thar leh a, a thawh hma dawn tehlul nen message pakhat pawh a hnutchhiah lo chu ka ngei ru hle bawk. Mate, nizan khan engtin nge kan awm a? Noodles te leiin an in luah kan chhum ho a, kan awm khawm hi chuan nuihna tur a tam thin a, kan hlim ve dar dar viau thin. Kan haw dawn tep a, inchung nu a lo chhuk a, chukpeh leh chhang tih ang reng a rawn pe teuh a, Awmpuia chu ka jacket lak thar khi i duh ber lo thlang ru, tiin a hrilh bawk a, a tuksak ber khawp mai. A va inthlahrun awm duh awm ve, zuar phawt la, i hrat theih loh ka lo la zawk ang, Awmpuia'n a tih chuan lo la mai mai ru, tlai la lo, Tikhan thlai chi kui tihna tur chu kan zo a, kan siam zo a hei luiah kan chhuk thla leh a, helai chhak lawk kha ania khi changel hmun te khi a ni mai a, tah khian kan han kui tiak dawn a ni. Tui hi la vawt khawp mai. Aw mi chau em? Chau lo a tiah. Kar e keinin kan chawhma hna kan zo tawh a he lampang hi eng nge an an hei thil eng eng emaw te an lo hal a he an lo ai nge mawni khawiah nge an mahni hi an awm ni e khai hei. Changel hmun bul vel an lo ti alh hluai ringawt mai a hei eee khai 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 a lo kang tha ngang mai e saw lai sawn pathum in a inthurual hmel khawp mai inthurual takin an lo an lo hahdam a ni. Tihian an pathumin in hah tawh em aw mi bo daih ama bo daih vawiin a inzo hman ang tawh aw. A kang thai te a kang tha fang ka lang a hnuai chu va en chhin rawh heti ang zawng hi kam lutuk Eh chutia lo a hnuai a kang eh a hnuai kang a hnuai kang tha lo ni chu helai bik tak hi nih dawn hi tawh a dang hi chu hnuai nen chuan a kang tha Chhang ni e. Chhang zung. Chhun chaw kan fak dawn a hei thlam lampang kan pan thla mek a he mite nupa hi tumbu vui hmuam ringawt mai hian thlek a amang an thlak khawp mai e hnah maw chaina tur aw kei pawn ka la tho a. Chhun chaw kan fak dawn a thenkhat chuan chhun chaw hi chaw chhun te an tia mahse tawngkam dik a ni chiah lo a hei youtube youtuber han nih hian on the spot a hetia thil sawi zung zung hian tawngkam chheh sual te hi awl thin a thlirtute zingah hianin tawngkam duh uluk tak tak te in lo awm thin a amaherawhchu chheh fuh vek hi a harsa ve thin a ni ziak thlap te chu ni lang chuanin le a dik deuh thlap zawk turah kan ngai a amaherawhchu hetia on the spot deuha han thil han comment vel hi tawngkam chheh sual te hi awl thin a e chuvang chuanin eng emaw laia kan han chheh sual zeuh te kha chu kan tum reng vang a ni lo tih kha min lo hriat sak ula tha nge hei artui chu hmuh theih a an tam chuan au ming tangin hei aw umm au ming tangi a nia carrot leh purun sen a zai lep mek a umm u hruai ril ṭam tawh em? Ṭam lo e ṭam tawh lutuk Leh zawk sia maw? Awmi nang? Ṭam tak tak maw? Tikhan i thu sawp tawp mai la. Awming tang? I ni tam tawh em? Tinam suh. U Fakte hi ṭam hmel tawh hle mai. Mahse kan zingah chuan keimah hi ṭam ber ang. Kan ei anga. A bar e umm aw chuan thatna second ah aw awmi a bar ve dawn lo mi awmin tang hmel hi a lan tir ve lawk ang ka bula in awm hi chuan la lang peih lo tih vel kha awmzia awm tawh lo hrim hrim a. Lai te a a rawn thleng ve hlal mai a ni hi tumbu lo khawrh a a tumbu khawrh pawh nakinah kan la lan tir leng a enge tumbu helai velah a tam teh reng nen nge tinge khi lai mi kher umm tuna i tumbu khawrh hi enge lai rawk ngat mai maw a nih chu mawle hei ipte pui satliah pawh a ni lo ipte pui aia pui leh zualin ti hian hei lo khawrh teuh mai a khat hnur mai hei heng hi lai rawk tumbu a nia tui dawn khawp mai a i zuar dawn nge nia in ei dawn nge zuar dawn lo a keimahni industry a hman tur ni kha pickle industry a mi tur e pickle industry mi tur maw a a tha dawn thak thak e tichuanin hei ka lei let khawih vel chu i rawn hmuh ve ta a enge i hmuh dan le a ka zu kha ka beidawng I beidawng maw? Ka leh lang zak zak zel mai sin. Englo ka tum ania vaimim khi lampang khawchhak vaimim chi ka hawn a chu chu experiment atana ka phum ang chu ka tia hei helai hian mahse ka beidawng hlauh kei chu kalna a hla lutuk. I peih leh lova. Entir nan Vaimim kha bridge hnih lo thir ta ila, bridge hniah khan panga pali kung khatah pi pali lo awm zat vel a, vaimim zali a chhuak dawn tihna a nia bridge ali ah chuan. Biza ah. Aw bridge ah khan vaimim kha a vang pangngai ah chuan zali a chhuak dawn ta. Chu chu ka petrol man leh scooty man kha han ngaihtuah ta ila han chhut ila nitin liter khat zel pawh lo hmang ila. Litre khat ka za te lo nia chuanin i tui pek reng ngai dawn a chuvai awmzia awm lo chuah chuanin i beidawng nghal a siam hma ho in a buan a hma a eng nge an tih thin kha a buanna hma kherh tih an lo a buan a hma kherh tam thei ang ber pawn chhut taila bi sang khat Vaimim kha sang khat pawh thar tai la maw? A petrol man nena chhutin ka tha ka ta set nena chhut khan in awmzia awm lo a. Awmzia awm lo i tia. A buan a hma kherh i nih chiah chu. Riak thei lang chuan a la ziang a maw? Aw, a i riak mai ang chu. Thei a. Vaimim biza vel nei tura han riah chilh tluk tluk chu. Khawl te chu nei lang chuanin ti hian ti pawng ila, a lehlam lehlamah hianin tui tlinna tur siam ila a duhawm a, mahse khawl kan neih remchhan si lo vangin hetia tihkhuar deuh mai hi a ngai dawn a, Mizo pa takin bawng tuthlawh nen ngat mai hei kan lai leh kaih kaih mai dawn a ni. Kawngpui a zim bawk si a, zo leh dawn ni se la tih ngaihna vak a awm tawh lo. Ti hian kawngpui chep deuhah kan tleh hul hul reng mai dawn a nih hi. Kawng chhawng chi engtik ah tak awm ang maw? Tikhan dawnfawh tui chu kan pe zo leh ta chiah a, chuanin helaiah hian hei a rawn tiak chhuak tlat mai a hei dawnfawh chu ni ngei a ni. A chiang khup mai tihian kar thar lamah chuanin hnah te pawh an rawn chhuah ve thei tawh tur ah ngai ila a hmuh nawm khawp mai a a lawmawm hle a ni tui hi kan pe tha a chuvang chuanin a lei hi a ngeih chi ni nge ni lo ka hre lo na an ngeih hlauh phei chuan. An tha viau ang le. An ni khi an la bungah khi haw turin kan sawm ang a dar thum leh chanve pel tawh dar li a ri tep tawh chuvang chuan kal nan darkar khat vel kan mamawh leh dawn a dar anga dawnah bak kan thleng leh meuh dawn lo a ni. Nichina ka dawn fawh rawn tiak chhuak teh kha a mawi khawp mai a hlu teu teu tak a ni. Ka rilru ti hlim veng veng mai a, beiseina thar te pawh min siam sak leh zual a, tin min ti phur zual sawt mai a, a tui han pek vel te pawh a nuam a nawm leh zual phah khawp mai. Kut hnathawk tu te kan thawh rah kha tiang a thlai chi tiak han hmuh kha a hlimawm em em mai a ni. Rilru hi a hlim veng veng hi ni tawp mai a ni. Chuan hei tin zai rel tawng um hiang in hma hi tih chhuah lo lawin duh mi maw engtin maw i tih. Hei a thin a rim tawh a a chau bawk sia ka inthlahrung khawp mai au ming tang hi i chhe lo lutuk lo hawi lawk teh i dawm tawp a nia aw umm bang phawt ila helai chu a lehpekah tikhan zawh vek tur tho a nia maw. Tiraw u Fakte? Eng le khaw le? E khutah khuanin dawnfawh pakhat a lo tiak chhuak tawh a, a hmuh nawm asin aw. Aw keng phei. Ei nghal mai chi ni. Nakinah ka hmuh ve ka hmuh ve dawn cheu nia. A hmunah maw? Hei dawnfawh tiak ka hmuang cheu ka tia min rawn zui thla duah duah hlawm mai a kan kal dawn a dawnfawh tiak kan en dawn umm hei i hmu em i hmu tawh u Faktei en em a rawn tiak chhuak tlat tawh kha kha ni mai ti hian a rawn tiak chhuak ang a maw a hmuh nawm asin khawvelah hian a van mawi ber mai em he dawnfawh tiak aia mawi hi khawvelah hian ka tan chuan a awm lo ni khawvela dawnfiah dawnfawh tiak mawi ber tunah hian i thlir mek a chuan khawvela hmun nuam ber i thlir leh a. Khawvela hnathawh zawng zawng a nuam ber mai tunah hian chu an thawh mek leh an thawh zawh tawh chu i thlir mek a ni. Kan awmna hmun apiang hi nuam ber ni se kan thil tih piang hi thil tih nuam ber ni zel mai bawk se la. Chu tluka mi vannei nihna chu awm chuangin ka hre ka hre lo a kei chuan chuvang chuanin tuna ka awmna pawh hi nuam ka ti em em mai a ni khawvel hmun dang hi ka ngai lo ka mamawh lem lo hei hi khawvela hmun nuam ber chu nia khawvela hnathawh nuam ber ka thawk bawk a a van nuam tak em dam man hi a awm a ni. Khawvela hmun mawi ber hi a van mawi em. A ro dan ringawt pawh hi ro mawi a ni. A kawlh dan te lah hi kawlh mawi a ni leh a. A fai dan te lah hi fai mawi a ni leh a. A khuar dan te hi a khuar mawi asin. Helai erawh chu a phut thung a, phut mawi a ni leh mai a ni. Tihian kan haw ta hna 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 a, khawvela hmun nuam ber chu hnuchhawnin mahni inlum lamah kan kal mek ta a ni. Engpawh ni sela tihian hei ah video dangah inhmuh leh te kan tum ang a, tun tum video tan chuan kan duh tawk leh rih phawt mai ang a, thiltu zawng zawng te a nih loh leh nih leh vek phawt mai ule.